Zaninah hian hei Christmas zan a ni a, ni 25 December zan Pathian thuchah kan sawi suak leh thei dawn a, a lawm khawp mai a. Zaninah hian Christmas zan a ni ang takin Christmas ruai tih sawi ka tum a. Tunah hian Pathian thu thianghlim chhiara tawngtaina nei turin Pu Ke Zodingliana i lo sawm ang u. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Pathian thu thianghlim i lo chhiar ang u. Isaia bung 61 chang khat atanga chang thum kan chhiar ang a, chang sawm kan chhiar leng a, Mathaia bung khat chang 18 atanga chang 23 kan chhiar leh dawn a ni. Thunhuairawlhte hnena chanchin tha hril tura Lalpan hriak mi thih avangin Lalpa Pathian thlarau chu ka chungah a awm. Ani chuan thinlung lungchhia te tuam tur te, salte hnena chhuahna thu leh mitangte hnena tan inhawnna thu sawi tur te, Lalpa lungawi kum thu leh Kan Pathian phuba lak ni thu sawi tur te, lungngai zawng zawng thlamuan tur te, vut aiah pangpar thi hrui te, lungngai aiah hlimna hriak te, nguina thlarau aiah fakna silhfen te an hnena pekah Zaiawna lungngaia awmte tan ruat tur tein Mi tir a ni. Ani chu chawimawia awmna turin felna thing Lalpa phunte tih an nih theih nan. Lalpa ah chuan nasa takin ka hlim ang a, ka nunna hi ka Pathian ah chuan lawm takin a awm ang. Mo neitu tur chu pangpar thi hruia a inchei thin ang leh Mo tur chu a incheina te a a inchei thin ang hian ani chuan chhandamna silhfen te mi bel la felna kawr fual in mi tuam ta si a. Mathaia bungkhat chang 18 atang kan chhiar leng a, chang 23 thleng. Tin, Isua Krista lo pian dan chu hetiang hi a ni, A nu Mari chu Josefa nen Josefa nen an inhual laiin an inpawl hmain Thlarau Thianghlimin a raitir tih an lo hre ta a. Tichuan a pasal tur Josefa chu mi fel tak a ni a, tlangthan tir a duh lo va, a rukin bansan a tum a. Nimahsela, chung thu chu a ngaihtuah laiin ngai teh, a mumangah Lalpa vantirhkoh a hnenah a lo inlar a, Joseph, nang Davida fapa, i nupui hual Mari chu neih hlau suh, a naupa chu Thlarau Thianghlim laka mi a ni asin, fapa a hring anga a hmingah Isua i sang, ani chuan a mite an thil tihsual lakah a chhandam dawn si a, a ti a. Tin, Lalpan zawl nei ka ngai teh nula thianghlim chu a rai anga, fapa a hring anga, a hmingah Immanuela an sang tia a sawi kha a lo thlen theihna turin chung zawng zawng chu a lo awm a ni. Immanuela chu kan hnenah Pathian awm tihna a ni. A thu kan chhiar te Lalpan kan za tan malsawm rawh se. I tawngtai ang u. Chungnung ber Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, mihringte min chhandam tura khawvela i lo kal, i piancham kan lawm thin Krismas chu kan lo hmang leh ta a. Lalpa Heng zawng zawngah hianin i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Khawvela Lalpa i lo kal lai hianin harsatna leh buaina tam tak karah te awm thin mai la, kawng hrang hrangin i mite min enkawl thin a, min kaihruai thin a ni. Zaninah pawh hian Lalpa i lo kal cham mah hianin ropui taka Lawm te, nangmah chawimawi te, nangmah fak che hi kan duh thin. Amarawh chu Lalpa min hriatpui a. Khawvelah boruak hripui len avangin Kohhran ten kan duangin kan chawimawiin kan fak thei lo che a, kan duhthusamin Lalpa nang nang hi kan fak thei lo che a ni, pawi kan ti hle a ni. Fak che hi kan duh a, chawimawi che kan duh a, chhandamna kan tana i min buatsaihsak te, min hmangaihna te hi Lalpa Puan chhuah ve kan chak a, kan duh a ni. Nimahsela Lalpa kan boruak ten a zir lo a, min hriatpui a ni. Chuvangin Kohhran ten hma laiin kan boruakin a tlin tawkin helai atang hian Lalpa i thute puang chhuak a, Iuti pah te en thei a tar chhuak turin hma kan la a ni. Lalpa kan programme zawng zawng te, kan ruahmanna te hmang thei a, damna leh hriselna tha te min pe a, chakna te min pe a, rawngbâwl te min la phalsak avangin Lalpa zan inah hian i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. Lalpa, i mi enkawlna te, i mi kaihhruaina te kan ngaihtuah hianin kan phu lo a, amaherawhchu chu Lalpa nangin i hmangaihna kan hnenah i lantir a, Misual te kan nih lai te pawhin Lalpa nangin min ensan lo a, mihring hmasa Adama khan Lalpa sual vangin then lo ni tawh mah ila, i hmangaihna chuan min um zui reng a, chhandamna famkim min rawn pe a, tlawm takin Bethlehem ah i lo piang a, Kraws-ah Lalpa tuarna nasa tak nen chhandamna hna min rawn thawh zawh sak a. Chu mai duh tawk loin Lalpa i khawngaihna in min hruai zel a, kan lungaih leh lawmna nia te, kan harsatna nia te pawh kan hnena awm turin Immanuela kan hnena awm Pathian chuan min awmpui zel thin avangin Lalpa i hnenah lawmthu kan hrilh che a ni. I khawngaihna in min kaihruai thin Lalpa kan lawm a. I ram tan hian Lalpa thawk turin Kohhran te hi min duh a, chhandamna min lo buatsaih te hi Lalpa thawk turin theihtawp kan chhuah ve thin. Amaherawhchu chu Lalpa kan theihtawk hi a tlem em em a ni. Khawngaih takin Lalpa Kohhran te a tharin min buatsaih leh la. He i lo kal cham kan hman mekah hian Lalpa a tharin Kohhran te min rawn buatsaih leh la. Nangmah Thlarau Thianghlim awmpuina leh kaihhruaina hnuaiah hlim taka Christmas chu a nihna ang taka kan hman theih na turin khawngaih takin Lalpa Thlarauin min rawn awmpui ang che. He hun lawmawm kan hman lai hian Lalpa sualna inkawng hrang hrangin hna a lo thawk ve thin a, chhungkaw tam tak ten harsatna leh buaina te kan tawh phah thin a ni. Chutih lai chuan Lalpa thihna avanga lungngai chhungkua ten hrehawm takin hun an hmang bawk thin. Anni pawh khawngaih takin Lalpa an hnenah awm la, zaniah hian an tan kan rawn tawngtai sak a, khawngaih takin Lalpa an hnenah Immanuela chu awm ang che, i khawngaihna kan rawn dil sak a ni. Zaniah hian Lalpa Kohhran te min kaihruai thin a, min awmpui thin. Kan programme zawng zawng te min kaihruai i khawngaihna in min awmpui a, kan hun hman zawng zawng fak hla kan sak te, i thu kan chhiar te, i thuchah kan ngaihthlak te hi ngaithlatu zawng zawng tute leh lo thlirtute zawng zawngin hlawkpuina kan chan theuh theihna turin Thlarau Thianghlim awmpuina leh malsawmna min chhandamtu Lal Isua Krista hming kan dil e. Amen. Pathian thu thianghlim lo ngaithla ila, Chanchin tha Luka ziak bung hnih chang sawm leh chang 11 lo ngaithla ang u. Tin Vantirhkoh chuan an hnenah, Hlau suh lang ngai rawh u, mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu ni. Vawiinah hian in tan Davida khuaah Chhandamtu a piang ta Lal Krista chu. Mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu ni. Vawiinah hian in tan Davida khuaah Chhandamtu a piang ta Lal Krista chu tih kan hmu a. Korin thawnkhatna Bunga chang sarih leh chang riat hi chhiar zawm leh ila. Korin khua mite hnena tirhkoh pawl leh lehkha thawn bunga chang sarih leh chang riat thu ngaithlak u. Kan kal hlen kutna tur pawh an talh tawh si a, Krista ngei chu chuvangin i kut ang u. Dawidim hluia kut lovin nunchhiat leh sualna dawidima kut hek lovin takna leh dikna chhang dawidim telh lovin i kut zawk ang u. Kan kal hlen kutna tur pawh an talh tawh si a, Krista ngei chu chuvangin i kut ang u. Lalpana thu kan chhiar te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Vawiin kan hriat theuh angin December ni 25, 2020 Christmas ni a ni a. Kum dang angah chuan hri chu leng lo sela chuan Naktuk hi Christmas ruai kan then ni tur a ni a, ruai ni kan tih thin kha a ni a. Kan naupan lai te, tin kan rawl thar lai te chuan Christmas kan hriat rengna leh Christmas a kan nghalhel ber chu Christmas ruai theh a ni a. Buhchang rum leh sa duh tawk ei kha kan nghalhel leh kan lo thlir ber kum tir atanga kan thlir kha a ni a. Theihtawpin kan inbuatsaih a, kan ei thin a, nuam kan ti em em thin a. Christmas leh ruai hi Mizo Kristian nunphungah chuan culture ah chuan a inhmeh em em a ni tih kha kan hre tlang theuh a ni. Chuvang chuan zanah hian Christmas ruai, thlarau lama Krista ruai chungchang thu kan sawi dawn a ni. Juda ho tan pawh hian kut an hman dan hi An kut chi hrang hrang zingah hian a bik takin Kalhlen kutah hian beram an talh a, an inthawi a, tin beram sa chu an ei a, chutiang chuan kut an hmang thin a. Chuvang chuan tuna kan chhiar tak ah khan lehkha thawnah khan i kut ang u, kan Kalhlen kutna tur beram no pawn talh tawh sia tiin kan chhiar a nih kha. Juda ho chuan Kalhlen kutah hian Beram a inthawiin Lal Isua hun lai phei kha chuan Beram nuai khat chuang ten talh a. Tichuan a thisen kha Kidron luiah lui anga tui anga luang thial khawpin a luang thla nguk nguk thin an ti a, a nuar em em a. Lal Isua Krista chu kan aiawhin kan sualna te kan khawlohna te kan bawlhhlawhna zawng zawng te phurin Kraws ah khan a lo thi a, chu chu kan kutna Beramnu Pathian ina a talh angah chuan lo ngai ta ila, chu Lal Isua Krista ngei chuan kut turin tirhkoh hian Korin kohhran te hi a sawm a ni. Korin kohhran te hi an nun a bawlhhlawh hle niin a lang a, helaia Korin thawnkhat bunga pawh hian Kohhran a inngaihna sual a awm thu kan hmu a, mi piangthar te, Kristian te, ringtute zingah inneihna pawn lama sex hman inngaihna a hluar em avang khan Tirhkoh Paula chuan thianghlim taka Pathian duhzawnga kut hmang turin Kohhran ho kha a sawm a, chumi atang chuan i kut ang u tiin a sawm ta a ni tih kan hria a ni. Christmas awmzia hi kan hre tlang theuh awm e. Christmas chu sap tawng chuan The Feast of Christ, Isua Krista ruai tiin a sawi thei a. Roman Catholic unaute chuan Lalpa zanriah kan tih Lord's Supper hi an ei zing em em a. Chu Lord's Supper chu Mass an ti a, chu chu ruai tihna tho a ni a. Chuvang chuan Christmas awmzia hian Isua Krista ruai, Christmas angin a sawi thei a, chuvang chuan zanah hian Christmas ruai tih kan sawi hian thlarau lama Krista ruai tih kan sawi tel nghal dawn a, tisa ruai atangin thlarau lam ruai sawi kai nghal kan tum dawn a ni. Pakhatna atan chuan Christmas, Krista ruai hi i tan Ka tan leh mitin tan a ni tih sawilan kan tum ang a. Zawlnei Sai chuan kan tan naupang lo piang a, fapa pekin kan awm ta a tiin a lo sawi a. Kan tan naupang lo piang a, Lal Isua Krista chu kan ta a ni tih tah khan a lang a. Tin, Luka chuan china kan chhiar takah khan Hlau su lang ngai rawh u, mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em ka rawn thlen cheu a ni. Vawiinah hian in tan Davida khuaah chhandamtu a piang ta Lal Krista chu tiin a lo sawi a, Vantirhkoh tawngkam beram vengtute hnena sawi kha a ni a. Mitin ta tur chanchin tha lawmawm em em chu Lal Isua Krista lo pian kha a ni a. Chu Lal Isua Krista lo piang chu i tan leh ka tan, Khawvela mitin tan a ring apiang te tan a ni tih Pathian thu in min hrilh a ni. Chuvang chuan he kan thupui Christmas kan tih Krista ruai hi i tan leh ka tan liau liau va, a ring apiang tu pawh tana Pathian ina a thlawhna min pek ruai ropui leh hlu tak mai a ni tih zanah hian kan hriat pawimawh em em a ni. Lal Isua'n Samari hmeichhe hnenah chuan, Pathian thil pek leh i hnena tuin tur diltu che hrial la chuan a hnenah hian i dil tur a ni, ani chuan tui nung a pe tawh tur che ni, a lo ti a. Chu Pathian thil pek chu amah Lal Isua Krista kha a ni a, tui nung a ni a. Efesi bu hnih changriatah chuan, Rinna avanga khawina chhandam in ni. Nangmahni thawh a ni lova, Pathian thil pek a ni tih kan hmu a. Chu Pathian thil pek chu amah Lal Isua Krista bawka kha a ni a. Chatuana boraltute chatuana kan nun theihna turin kan tan a inpe a, chu chu kan chhandamtu a nihna a ni a. Chu chu Pathian thil pek, thil pek hlu ber, lei leh vana thil pek zawng zawnga hlu ber a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. Hei tun hnaiah zaithiam Esther Hnamte, Lunglei College venga Eden Thar Kohhran member kum limi lek mai kan hre thin a, zai kan hre thin a, The Greatest Gift of All, Thil pek zawng zawnga hlu ber tih sap hlaiin a putea a nu nuta nen Pro Pastor Ramchhana nen an sa a, kan ngaithla thin a, ngainawm hle mai a. Kha The Greatest Gift of All pawh kha Lal Isua Krista hi ni tih zanah hian kan sawi lang duh a ni. Krista ruai, ruai ropui tak mai hi zanah hian i tan leh ka tan Pathianin a rawn chhawp hnai a, a rawn buatsaih a ni tih kan hria a. He Krista ruai hi ei zawh mai mai chi a ni lova, tin a kang ngai lo bawk a ni tih kan hria a. Lal Isua'n Johana bung chang 30 pangah chuan nunna chhang a nih thu a sawi a. Bung 48 ah chuan kei nunna chhang chu ka ni a ti a. Chang 50 pangah chuan Ka tisa hi ei tur tak a ni a, ka thisen in tur tak a ni a ti a. Amah Lal Isua Krista kha chu nunna chhang chu a nih zia a rawn sawi a. Johana bungli chang sawmah chuan Pathian thil pek chu nunna tui a ni a, chu nunna tui hnar chu amah Lal Isua Krista vek a ni tih Pathian thuin min hrilh a. Johana bung sarih chang 30 pasarihah chuan tu pawh a tui hal chuan ka hnenah lo kal sela in rawh se tiin Lal Isua'n tui hal te a hnena kal a tui nung in turin a sawm a ni tih kan hria a ni. Chu chu Krista ruai kan tih zena kan sawi hi a ni a. Chuvang chuan nang leh keina kan ei zawh mai mai sen rual a ni lova, ruai ropui Pathian ina amah ringtute tana lo buatsaih a ni a. He tui nung hi a kang ngai lova, A hnar kha Pathianin tlat avangin a kang ngai dawn lo a ni tih kan hria a ni. Fakhla chuan tihian a lo sawi a, Aw Lalpa, hmangaih ropui chu a hausak ren rual lo, sang tam tak a pe tawh, kei pawh malsawm te chu min pe tiin a lo phuah a ni. Lal Isua'n mipui amah zawngtute hnenah khan, Chaw dang ral mai umin phe phe suh u. Nunna chaw mihring fapaina pek tur cheu chu umin phe zawk rawh u tiin an um tur dik tak a hrilh a. Chaw dang ral mai mai mipui sanga hraia kha vang khan Lal Isua kha an mamawh chaw ei leh bar tur pe theitu nih an ngai a, an zawng huai huai kha nia Lal Isua'n chu thu chu a lo hrilh a ni. Chaw dang ral mai umin phe phe suh u. Chatuana awm reng tur chaw mihring fapaina pek tur cheu umin phe zawk ro tiin Lal Isua'n a hrilh a ni. Zanah hian Covid 19 hripui leng avangin tisa ruai chu kan ṭheh thei dawn lo va, Kohhran Committee pawhin a rel lo va, chuvang chuan ruai lovin mahni chhungkua, mahni inchhungah kan hmang dawn a ni a. Nimahsela, Krista ruai, Thlarau lam ruai chu Pathianin kan hmaah hian a buatsaih a. Nang leh kei hian duh tawka kan ei a, kan enjoy a, kan hlimpui tur leh chu malsawmna kan dawn thein tur chuan Pathianin a buatsaih tih sawi kan tum dawn a ni a. Krista ruai chu amah Lal Isua Krista ngei hi a ni a. A tisa kha kan tan chaw tak a ni a. A thisen kha kan tan in tur tak a ni a. Amah Lal Isuan a sawi ang khan tinungtu chu thlarau a ni. Tisa chu engah mah a tlak tlai lo. In hnena thu ka sawi hi thlarau a ni, nunna pawh a ni, a ti a. Chuvang chuan amah Lal Isua Krista kha he Krista ruai kan tih, Christmas ruai kan tih hi a ni tih zanah hian kan sawi lang duh a ni. Pahnihna chuan. Krista ruai thlarau lama kil a ei tur chuan sual huat leh sual sim a pawimawh zia sawilan kan tum ang a. Simula chanchin tha hi ring ro tiin Lal Isua'n chanchin tha kha a puang hmasa ber a. Marka bung khat chang sawmpangah chuan Hun chu a lo thleng ta a, Pathian ram pawh a lo hnai ta. Simula chanchin tha hi ring lo tiin Lal Isua'n chanchin tha kha a hril tan a ni tih an hria a. He Krista ruai thlarau lama kil tur chuan sual huat a ngai a, sual sim a ngai a. Chu sual huatna leh sual simna chu mihringa Pathian Thlarau Thianghlimna a hnathawh a ni a. Miin amah leh amah inhuatna te, a sualna te kalsan duhna te leh nunhlui kalsana nun thar nun duhna a neih tak takna Thlarau Thianghlim hnathawh avang khan piantharna Thlarau nun a lo nei thei thin a ni. Hemi tel lo chuan Christmas tak tak hi hman theih lo a ni. Hurna te, duamna te, sum leh pai itna te, tisa chakna duh te leh mahni hmasialna ei lein leh thawmhnaw thar a nawh nuam tawlna rilru pu chung chuan Krista ruah hi tuman an kil ngai dawn lo a ni. Chuvang chuan simna lo chuan, sual huatna lo chuan Christmas tak tak hi hman theih dawn lo a ni. Nula pakhat chuan a pianthar thu tiang hian a sawi a, Nula tleirawl hmel tha tak mai a ni a, fel tak mai kohhran en hmang em em mai a ni a. A pa chu zu in mi a ni a, a pa chuan nitin zu rui thin a. A pa awm anga awm kha duh lova theihtawpin a inkhawm a, inkhawm apiangin a thulh ngai lova, Sunday school a kal a, a tawngtai a, kohhran programme ah Thantlangah te tel vek a. Nula fel leh a sawisel bo deuh thaw khawp a fel kha a ni a, nimahsela a piang thar miah lo. Nikhat chu Pathian Thlarau Thianghlimin amah hna rawn thawk ta a, a sual zia, a bawlhhlawh zia, pawnlangah fel ang tak leh tha ang tak a awm kha, chhungrila a sual si zia kha, Pathian laka bawlhhlawh zia khan hre chhuak tak tak a, tap zawih zawih mai a, Ni thum ka tap a ti, ni thum ka tap ka tap mai Lalpa misual ka ni, chhandam ngai ka ni, ti a. Chutia ni thum a ṭah hnuah chuan Thlarau Thianghlimin Lal Isua Krista a thinlungah a rawn tarlang ta ti chuan Lal Isua Krista chu Lal leh chhandamtua a nunah la lutin nun thar a lo nei ta a. Tichuan mi piang thar ṭha tak mai niin pasal a neih hnuah pawh a fate enkawlnaah pawh Pathian thu nen enkawlin Kristian chhungkaw ṭha tak dintu atan Pathianin a hmang ta a ni. Simna tel lo chuan Krista ruai Krismas hi a hman theih lo a ni tih kha chu chuan a ti lang awm e. Baptistu Johana chuan Jordan luiah khan simna baptisma chantir a, Sim rawh u, vanram chu hnai tawi tiin Pathian thu a hrilh a. A hnena lo kalte hnenah chuan simna pawimawh zia thu a lo tlang au pui a, Jordan luiah simna baptisma a chantir hlawm thin a ni. Enge ni kan sim ngai te? China kan chhiar tawh khan dawidim hlui nen chuan kan kut tur a ni lo. Nun chhiat te, sualna dawidim te nen chuanin kan kut tur a ni lo a ni. Chu chu a tha lo a ni. I kut ang u, takna leh dikna chhang dawidim telh lovin i kut zawk ang u tiin min hrilh a. Lal Isua Krista chu kan kutna tur kan beram lo chu a ni a, Kalvar tlangah khan a lo thi a, kan aiawhin a lo thi tawh a. Chu Lal Isua Krista hmang ngei chuan he Krista ruai, Christmas, hi hmang turin kan inbuatsaih pawimawh a. Tisa ruai kan kil lo nih pawhin thlarau ruai hlim takin zan inah te leh naktukah te leh tun Christmas lai hian kan kil thei ni tih zanah hian kan sawi lang duh a ni. Pathian Fapa Isua Krista chuan a thisenin kan sual zawng zawng min tlenfaisak thin a. Heti laia kan sual min tlenfaisak kan tih hian sual hi chi hnih a awm a. Pakhatnaah chuan nihna sual a ni a, Adama atanga kan nihna sual kha Lal Isua Krista thisen hian min tlenfaisak a ni. Kan nihna sual chu tlenfai a ni a, tih thianghlim a ni tawh a, lak bo a ni tawh a ni. A pahnihnaah chuan ani chuan a miten thil tihsual lakah chhandam dawn si a. Tia Mathai bungkhat chang 21a Pathian thuin a sawi ang khan, Lal Isua Krista ringtute hi kan famkim lo va, nitin kan ngaihtuahnaah te, kan tawngkamah te, kan thiltiah te kan bawlhhlawhin kan sual thin a. Chu chu Lal Isua thisenin min tlenfaisak a ngai. Nitin a silfaina, a tlenfaina chu kan mamawh a ni tih. Pathian thuin min hrilh a ni. Tichuan he Pathian Fapa thisen ina kan sual min ten faisakna hi kawng thumin sawi ta ila, Kraws-ah Lal Isua Krista thihna khan kan sual chu khen ve a ni a, silfai, tlenfai a ni tawh a, chu chu piantharna kan nihna a ni a, tawh a ni a, thil kal tawh sawiina a ni. Tin chu bakah chuan nitina kan sual leh kan khawlohna, kan bawlhhlawhna kha kan sualte thupa kan chawi chuan kan sualte ngaidam tur leh kan fel lohna zawng zawng tlengfai turin amah chu rinawmin a fel a ni tia Pathian thil a sawi ang khan Lal Isua thisen hian min silfai sak a, min tlenfai sak a ni. Tin, he khawvel kalm chhung chuan mihring kan nia kan famkim dawn lova, sual in min bawm reng a, Chuvang chuan vanram kan thlen hunah chuan sualna zawng zawng lak tanga fihlimin Lal Isua Krista thihna hneha thlan atanga tho leh ang khan tho leh taksa thianghlim famkim niin van khawpuiah kan lut dawn a, chatuan hmunah Pathian ramah kan lut dawn a ni tih kan hria a, chu chu sual hnehna famkim kan channa tur a ni a. He khawvelah ni lovin kan taksa thih a, thlarau khawvelah chu chu kan chang dawn a ni. Chuvang chuan he sual tlenfaina hi a tawh leh mek leh famkim tura a innghat tih zanah hian Pathian thuin min hrilh a. Fapa Isua thisenin kan sual zawng zawng min tlenfai sak thin. Johanana a tih hian piangthar te, ringtu te, a Kristian tha tak tak te pawh a ni maithei. Nitina sual tlenfai sak kan mamawh reng a nih vang khan Lal Isua thisen hlutna leh Krista ruai Christmas hlutna hi kan tan a pangngai reng a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. Pathumna chuan Isua hi i thinlung a lawm lut rawh tiin kan insawm ang a, ngai teh kawngkhar bula ding ka kik hi tu pawhin ka aw hria kawng a hawn chuan A hnenah ka lut ang, a hnenah zanriah ka ei ngah a ni pawhin ka hnenah a ip bawk ang tiin a sawi a. He thu hi Lal Isua'n Johana kal tlanga Laodikei Kohhran hnenah a sawi a ni a. Thupuan chhuah bungthum chang 14 tanga 20 karah khan Laodikei Kohhran hnena Lal Isua thusawi kan hmu a. Chang 14 tanga chang 19 khan Laodikei Kohhran chu Kohhran tha tak an ni lo tih pawh lang theiin ka hria a. Lal Isua'n i vote si lova, i lum bawk si lova, i lum chang chang a. I sim loh chuan, i awmdan hi siam that vat loh chuan ka ka ta ka chhak chhuak dawn che ni tiin vona vokhanna te pawh khauh takin a hrilh hial a. Ropui in tia thawhlawmpui ni tha, inbiakin pawh tha a, in kohhran thil pek pawh tha a, kawng hrang hrangah program pawh pangain a kal thlap a, kohhran ropui taka in inngai ni mahsela in pachhiat zia, thlarau lama tidam in mamawh zia ka hria ni tiin Lal Isua'n thahnem ngai takin sim la tiin an sual sim turin Lal Isua'n tawngkam khauh takin a hrilh a ni. A hmangaih avangin Laodikei Kohhran chu a thununa a zilh hau va, chutichuan thahnem ngai la, sim rawh tiin Lal Isua'n warning a pe a ni. Chuvang chuan ngaiteh kawngkhar bula ding ka kik hi tu pawhin ka awrhia kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang a, A hnenah zanriah ka ei nga, ani pawhin ka hnenah ei ve ang lo ti a. Middle East ah khuan, Israel ram leh Arab ram velah khuan an hnamzia an culture nghet tak mai chu chawi dun hi a ni a. Miin thian tha a neih dawn che chuan chawi ah sawm ang che nga, zanriah in kil dun ang a, Khawilai hotel a maw restaurant a maw in ei dun anga an in lamah pawh a ni maithei a, chutianga hlim taka thlamuang taka chawn kil dun tawh chuan mi a inkawm ngeiin an inkar a close em em a, thian tha a a tul chuan thih thleng pawh a intanpui tawn a, a inchhan tura intiamna a ni hial thin an ti a. Chutiang chuan Lal Isua Krista tana miin an thinlung kawngkhar an hawn a, Lal Isua Krista kha a lo luah a, an nunah Lal a lo nih chuan Lal Isua'n A tawp thlengah anmahni ngaihsaka ṭan a, anmahni tana din kha a inpeih a ni a, anni pawh Lal Isua tan chutiang chuan thih thlengin an inpe ṭhin a ni. Chu chu chawi dun, zanriah kial dun awmzia chu a ni a. Chutiang chuan Lal Isua'n Lalbikei Kohhran te kha a sawm a, keini pawh min sawm a ni. Chu Lal Isua nena zanriah kial dun chu zaina kan thupui, Krista ruai kan tih, Krismas hi a ni a. Tisa lam ruai ni loin thlarau lam ruai a ni a, Pathianin kan tan he ruai ropui tak mai hi min buatsaih sak a, lawmawm em em a, kan vannei em em a ni. Chuvang chuan hlim taka ei turin, enjoy turin kan inbuatsaih pawh a pawimawh a ni. Thim leh eng ang zawng pawn sawi te la a fiah thei awm e. Pindan pakhat chu thim em em mai a, eng a awm reng reng lo va, thim mup mai a. Electric a fit sa leh awm sa vek a ni a tichuan switch an rawn on ta a, chu pindan chu eng ta pup mai a. Chutia eng a rawn awm ve leh chuan chu pindanah thim chu chumi second lah lah chuan rang tak maiin a chhuak ta a, eng chuan a um chhuak ta vek mai a, chu pindan pumpui mai chu lo eng ta a. Chu chu mihring thinlung hi a ni. Mihring thinlung thim takah Setana leh ramhuai hotena hnan thawhna leh lal an hrawtna thinah chuan Lal Isua Krista sawm luh a ni a. Lal Isua Krista chu lal leh chhandamtu a lo luh chuan chu Lal Isua eng ropui tak mai leh chak tak mai thil tih theihna khat chuan mihring thinlung chuan en chhuak ta vek mai a. A rang a rangin hlau em emin hmelma pa Setana leh A thil tih theihna chu an chhuak ta a, um ṭiau ni ta a. Chu mi nunah chuan a nun pumpuiah Lal Isua Krista chu Lal niin, chhandamtu niin a lo awm ta ṭhin a ni. Mission field a kan awm lai khan nikhat chu kan kohhran hruaitu pakhatin telephone in mi rawn phone a, hmanhmawh thlak tak maiin chulai khalai hmunah chuan lo kal rawh, hei nula tleirawl pakhat Pawl sawm zirlai ramhuaiin a ti buai a, a buai thlak khawp mai a, mi hrang hrang pawn an tawngtai tawh a chhuak hlei thei lo, ramhuai kha a lo lut khawp mai a, hei kan mang ang hle mai tiin mi rawn kawv a, tichuan ka thianpa pakhat ka sawm a, kan pahnihin chumi hmunah chuan kan kal ta a, kan awmna atanga kem hnih vel lai hla a ni a, kan va thlen chuan chu inah chuan inthim tak maiah khan chu nula tleirawl Bengvar tak leh fel tak thin Paul Sawmzirlai chu a nuin dap bang hian hian chhuatah a lo thutpui a, a lo kuah a nu pawh a tap pur mai a. Chu ramhuai sual chuan chu nula tleirawl chu a lo man nghet hle mai a, a beng hriatna a khar vek a, a hrawk a khar a, tui far khat pawh a lem thei lo va. Tin, a hminga koh vak vak pawhin a hre thei lo va. Kan Kohhran Secretary a tawngring tlangval tawngring tak mai awring tak mai khan A hming an ko nghek nghek a ni mahsela engmah a beng a lut thei lo a hre thei lo va, ramhuai khan a beng leh a hrawk kha a khar hmak mai mang an thlak khawp mai tichuan Pathian thu te sawiin mimal tawngtaina leh tawngtai rual te niin Pathian hla te sain tiang chuan darkar hnih zet mai a Lal Isua Krista hmingin chu ramhuai sawn hnathawh chu kan han do ta a, zawi zawiin a lo hlawhtling chho ta a. A tawpah chuan chu nula tleirawl chuan a thinlung zawi zawiin a lo hawng a, a hawng zau tial tial a. Tichuan kan Kohhran Secretary ah tlangval fel tak mai leh sakhawmi tak mai khan chu tleirawl chu a kaihruai a. Tichuan Lal Isua Krista a thinlungah Lalah a lo sawm lut thei ta a. Lal Isua Krista a sawm a nunah a sawm lut a, Pathian a fak tir a, Pathian a chawimawi tir a, Setana hau tir a, Setana duh lo Lal Isua duh zawk tih te kha a puan tir ta tichuan a lo dam fel ta a, chiang tak maiin fel tak maiin a hma ang mai khan a lo fel leh ta a, hlim takin thlamuang takin kan hawn san a. A tuk zanah chuan an inah inpawl hona Kohhran hoten neiin ramhuai hnena inthawina hmanrua zawng zawng te rawn la khawmin kan hal ta a, hnehna kan puang ta a, an hlim em em a ni. Chutiang chuan Mi na thinlungah Lal Isua Krista hi Lal atana chhanamtu atan a lak luh chuan a nuna hmelma pa Setana thil tih zawng zawng, Diabola hnathawh zawng zawng, ramhuaihote hnathawh zawng zawng leh an hmanrua hnathawh zawng zawng chu Lal Isua thil tih theihna leh a engin a um ṭiau a, a nunah chuan Lal Isua Krista Pathian Lal a lo ni a tichuan a nun chu a lo danglam ṭhin a ni tih chu chuan a ti chiang em em a ni. Lal Isua chu Pathian thuna sawi dan chuan ama mite hnenah a lo kal a, ama miten an lo lawm si lo. Nimahsela amah a lawm apiang chu an hnenah Pathian fate neih theihna tur a pe. A hming ringtute chu tih kan hmu a, amah a lawm apiang chu helaia lawm tih hi sap tawng chuan receive tih a ni a, dawngsawng tihna a ni a. Lal Isua Krista tana thinlung hawng a, nun lo inhawng a, chhungkua te pawh inhawng a, Lawm taka Lal Isua Krista lo dawngsawng a, lo welcome a, Lal leh Chhandamtu tana lo la lut tihna a ni a. Mi nama a lawm chuan An hnenah Pathian fate nih theihna tur a pe ta a, a hming ringtute an ni a, chung mite chu Pathian hrin an ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. Johan a bungkhat chang 11 atang 13 ah khan chiang takin kan hmu a ni. Tu pawh amah lawm apiang chu an hnenah Pathian fate nih theihna tur a pe, a hming ringtute chu. Chung mite chu Pathian hrin an ni tiin Pathian thuin chiang takin min hrilh a ni. Lalit Sri Krista lawmtu chi hrang hrang an awm a Bible ah hian Pathian thuina min hrilh mi pakhat chu Jericho khua a siahkhawn hotu hausa tak mai ni a, officer hlep ru thin, ei ru thin, tunlai tawng takin officer corrupt tak mai a ni awm e. Chu Juda officer Zakaia A chipui Juda te pawn an huat em em, nawhchi zuar te anga misuala an ngaih Zakaia chuan khawharna a nei a. A thinlung chhingrilah khan thianghlim chakna a Pathian Fapa Nazareth Isua phar te ti thianghlim a, mitdel te mit ti var a, piantir tak ke bai te pawh ti dam theitu, mithi te pawh kai tho theitu kha mua chak em em mai, nun a khawr em em mai te chuan Lal Isua'n Jeriko khua rawn chhun pelh dawn khan theipui kung a lawnin Lal Isua Krista kha a lo hmuak a. Tichuan Isua khan Jeriko ka chhun pelh tum mahsela chu Zakai avang chuan a riah phah ta a, Zakai lo chhuk thuai rawh. Vawiin inah ka thleng dawn e tiin Zakai chu a thlen chilh ta a. Tichuan mi thianghlim famkim Pathian Messia Isua Krista ina thlen takah chuan Zakai chuan Chin a kan sawi tak ang khan a sual a puang a, simna nen. Lal Isua Krista kha thinlungah Lal ah a la lut ta a, Ngai teh Lalpa, ka sum zat ve Pathian te hnenah ka pe ang a, tu lakah pawh eng pawh lo hlep ru ila, a lehlin ka rul leng tiin a sual a lo puang ta a. Lal Isua lawm em em mai a, Zanah hian hei inah hian chhandamna a lo thleng ta. Ani pawh Abrahama fapa a ni si a. Boral te zawnga chhandam turin Pathian fapa hi mihring fapa i lo kal reng tiin a lo kal chhan pawh a sawi ni. Boral te, Zakaia te leh misual ah min an ngaih te zawnga chhandam turin, simtir turin, an nun thlak danglam turin a lo kal a. A lo kal chhan pha inah khan Lal Isua'n Lawm takin a puang ta a ni tih kan hria a ni. Boral te zawnga chhandam turin mihring fapa hi a lo kal a ni reng a ni, a ti ta a ni. Zakaia'n sim a, Lal Isua thinlunga a lak luh chuan a nun a lo danglam ta a, amah danglamna a lo thleng ta a. Chu danglamna chu vawiinah hian Krista ruai Krismas ina a hrin chhuah a ni. Krismas Krista ruai ei chu Isua avanga danglam hi a ni. Danglam ngam hi a ni. A hniak tam lam zui ringawt pawh a ni lo. A nuam lam ringawt pawh a ni lo. A tui lam ringawt pawh a ni lo. A mawi ringawt pawh a ni lo. Lal Isua Krista avang hian i nun a danglam em? Ka nun a danglam em? Krista ruai ka ei avang hian chu chuan ka nun a siam danglam tih a pawimawh ber zawk chu a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. Hla siamtu chuan khualbuk vengtu ang mai ka ni, sualin min bawm reng e. Ka thinlung ram kaisar lalnaah hian Bethlehem tlangpui rawn din la, i tan ran thleng rawn hung leh la, tah chuan lo cheng ang che, tiin a lo phu a ni. Khualbuk vengtu chuan Lalber pindan, Lalber awmna tura buatsaih kha sumdawng hausa rangkachak pawisa petu hne pe theitu hnenah a lo luah tir ta a. Tichuan, lei leh van lal ber chu a nu Marina pai lai khan a pa Josefa nen khualin a khualbukah khan hmun an nei ta lo va. Ran dahna hmunah an thleng a tichuan ran chu pekna thlengah Lal Isua Krista kha a mu ta a ni tih kan hria a. A pui hle a ni. Chutiang chuan keini pawh khualbuak vengtu ang mai kan ni. Sualin min bawm reng a, kan thinlung ramah hian Kaisar a a lal thin a. Tah chuan hla siamtu chuan Bethlehem tlangpui rawn din la, i tan ran thleng rawn hung leh la, tah chuan lo cheng che tiin a nunah Lal Isua Krista kha a lo sawm a ni. A van mawi tehlul em! Kan thinlung Lal Isua tan kan hawn a, Lal atan kan lak luh a, Amah chu chhandamtu tana kan vawn chuan Krismas ruai tak tak, Krista ruai thlara lam ruai ropui tak mai hi hlim takin lawm takin kan kil thei tih zanah hian Pathian thuin min hrilh a ni. Palina chuan Krismas, Krista ruai ei leh kil hlawkna te lo sawi la tha awm e. Krista ruai chu thlarau lam ruai a ni a, he ruai hi a ropuiin a hlu em em a, chatuan nunna min pe theitu a ni a, a hlawkna pakhatna chuan nunna a ni tiin sawi ta ila. Johana chuan a chanchin tha ziakah chuan a ziak chhan bung 20 chang 31 a chiang takin a sawi a, Mi Lal Isua Krista chu an rin a, amah avanga nun an neih theih nan heng thu hi ziak a ni tiin a sawi lang chiang em em a ni. Lal Isua'n Diabola hnenah chuan, thlemtu hnenah chuan, Heng lung hi chhang a chang turin thu pe rawh tiin a rilṭam avang khan lungte chhang a siam a ei turin Diabola a thlem khan ti hian a chhang a. Mihring hi chhang chauhin an nung lovang a, Pathian ka thutin chhuakin an nung zawk ang tiin Lal Isua'n a lo chhang a ni. Mathai bungli changlia kan hmu a, Luka bungli changlia pawh kan hmu a, kha thil pawimawh tak mai kha Lal Isua'n awmze ni takin Diabola hnenah a sawi a ni. Mihring nunna chu chhangah ni lovin, chaw ah ni lovin, ei leh inah ni lovin, thil dangah ni lovin Pathian ka thutin chhuakin an nung zawk ang tiin thuthlung hlui mi Pathian thu pawimawh tak maiin Diabola kha a chhang mai dawng a ni tih kan hria a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo va, chatuan a nunna neih zawk nan tiin Johana chuan a lo sawi a ni. Johana bungthum chang sawmpawrkawah khan Pathianin a fap khawvel a hmangaih em em a, chuti chuan a fapa hma leh chhun a pe a. Amah chu tu pawh a ring apiang an boral lo a, chatuan a nunna neih zawk nan tiin Pathian thuin min hrilh a. Nunna kan neih theih nan Lal Isua Krista min chhandamtu chuan Kraws ah kan ai rawn awh a, thlanah phumin a awm a, thihna hnen a tho leh a, kan thaw lehna hmahruai a ni a. Amah Lal Isua kan rin avangin chatuana nunna Pathianin min pe ta a ni tih Pathian thuin min hrilh a ni. Zoana bung lehkha thawn pakhatna bunga chang 12 ah chuan Fapa neitu chuan nunna a nei. Nunna chu a nei. Pathian fapa nei lotu chuan nunna chu a nei lo a ti hmiah mai a. Lal Isua neih hi nunna neihna, chatuana nun neihna a ni a. Pathian fapa Lal Isua nei lotu chuan nunna a nei lo in tih a sawi a ni. Kristianna kan tih Christianity hi khawvela sakhaw hrang hrang zinga pakhat chu a ni ngei mai a. Form kan fill up ah pawh Engei sakhua tih chuan Christianity tiin kan fill up thin a. Nimahsela, Pathian thuthiamte chuan tian an sawi fiah a, Christianna hi sakhua zinga pakhat a ni mai lova, chu ai ropui zawk a ni a, nunna ni an ti a ni. Chatuana boral turte, chatuana hrem hmuna mei leh kata kang dila hrem tuar turte, Pathianin a fapa hmanga nunna a rawn pekna, Krista ruai a rawn buatsaih sak eitute chatuana an nun theihna chanchin tha hrilhtu a nia Christianity chu. Christianna hi nunna a ni tih Pathian thuin min hrilh a. Chanchin tha Johana ziak en chiang takin chu chu kan hmuh ngaihnawm takin Johana Lal Isua Krista hmutu, hretu, amah zuitu, a amah hre chiang em em tu chuan chanchin tha a lo ziak a ni tih kan hmu a ni. Krista ruai chu nunna a ni. A pahnihna chuan Krista ruai chu thlamuanna a ni. Isua chu thinlung lungchhia te, tuamdam tur te, tin hlau em em leh thlabar em em mai te thlamuan tur te, saltang te chhuah tur te, tin mitang te chhuah tir tur te, lusun te thlamuana An thinlunga Pathian thlamuanna pe tur te, damlo te tidam tur te, taksa na te thlamuan tur tein a lo kal a ni. Isai chuan bungkuah khan, Isai bungkuah khan kan hmu a, hmanlai chuan Zebulun leh Nephtali ram te chu hmuhsit awmin a awm tir a ti a. Assuria ho in an rawn run a, Zebulun leh Naphtali ho chu an induh ve teh lul thin nen khan, chak leh huai inhriat nen khan, hmelma lakah khan an tlawm chiang em em mai, dawlh zawrin an zawr a, an mualpho em em a ni. Nimahsela tun hnuah Lal Isua'n Galili a rawngbawlna an tan tak tak a, chanchin tha vangin Pathian Fapa khan kha Galili, Israel rama a province bial chenbeh tak mai leh A hniam tak mai kha a rawn chawi kang ta, a rawn ti hming that ta a. Tichuan, Zebulun leh Naphtali ramah pawh chuan chung lam atangin ni a lo eng ta a. Pathian Fapa chuan chanchin tha a rawn hrilh ta a. Damlo te ti dam a, a Messiah nihna a rawn ti lang ta a. Chu chuan Galili ram pawh a rawn chawi mawi ta a. Zebulun leh Naphtali te pawh kha hmana zak taka kim ki thin kha a rawn hawi chhuak ngam ta a. Pathianin a rawn en ta a ni tih kan hria a, chu chu Isaia khan a lo hril lawk a ni. Hei Covid 19 hripui avangin damlo an tam em em a, kan kohhranah pawh tunah pawh positive te an awm a, kan tawngtai sak a, chhun zanin kan tawngtai sak thin a ni a. Heng Covid 19 vei damlo te pawh hi an zam em em a, a hriam an ti em em mai a, an taksa dam nan te, an thinlung thlamuan nan te, Pathian chhandam nan chan thih nan kan tawngtai sak thin a, kan tawngtaina Pathian a chhang mek a ni tih pawh kan hria a. Damlo tam tak an dam tawh tunah chuan India ramah pawh Mizoramah pawh za zela sawmkaw chuang a hrikai pawh an dam tawh a, an la dam zel dawn lawm hle a. Zanah hian Krista ruai Christmas hian heng damlote tan te pawh hian taksa damna te, thinlung thlamuanna te, beiseina nung te pawh a pe thei tih an sawi lang duh a. Chu chu Krista ruai hlutna pawimawh tak mai ni. Sual vanga lungngai leh beidawng te, lusun avanga kun tlawk tlawk te, mittui nena Christmas ni lo thleng mah sela December ni 25 ah pawh tap te pawh an awm a ni. Chung mite thlamuan tur leh An phurit te pawh chhuak zangkhai turin Pathian Fapa hi a lo kal a. Pathianin a Fapa hmangin Krista ruai, Thlarau lam ruai ropui tak mai mi rawn buatsaih sak a ni. Heng mite hian Krista ruai hi ei sela, kil sela, tichuan an dam anga, an thlamuang anga, malsawmna ropui tak taksa rilru Thlarauah an lo dawng dawn a ni. Krista ruai a hlut em em na pathumna chuan hlim leh lawmna a ni. Krismas Krista ruai chhehtute chu an hlimin an lawm em em thin a ni. Zawmnei Sai chuan bung 61 chang sawmah khan, Lalpa chuan nasa takin ka hlim ang a, ka nunna hi ka Pathianah chuan lawm takin a awm ang tiin a lo sawi a. Mo chu a incheina a inchei a, hlim taka pasal a ni thin ang hian Pathian chuan chhandamna silhfenin min tuam ta a, chhandamna kawrfual min hak tir ta chuvang chuan Lalpa chuan nasa takin ka hlim ang a, ka nunna hi ka Pathianah chuan a lawm em em ang tiin Pathian a lo fak a ni. Krismas-a Krista ruai a tak taka kiltute, ei hmasatute, Krismas-a changtute kha kan en chuan Isua nu Mari te, Beram vengtu te, mifing te, Simeona te leh Zawlnei Ani kan tih kum upa tawh tak te pawh khan Zakaria te leh Elizabeth-i te pawh telin Pathian an fak a, Pathian an hlim em em a, Thlarau Thianghlimin a luah khat a ti chuan Thlarau huai awmin Lal Isua Krista nausen an hmuh khan Chhandamtu a ni tih an hria a, chibai an buk a, amah an fak a, an chawimawi a. Mari phei chuan hna ropui tak mai rawn sawi ta a, Ka nunin Lalpa chawimawi e. Ka thlarau pawh mi chhandamtu Pathian chu ka lawm ta em em a, tiin hlo ropui tak mai a rawn chham chhuak ta a ni. Pathian chuan Mari kha a tlawmzia a hmu a, a chawikang ta a. Mi chak khan ka chungah thil ropui tak mi tihsak a, a hming pawh a thianghlim a ni tiin Pathian kha hlim tak maiin lo fak ta a. Tin, Elizabeth-i pawhin Mari a hmuh khan ka Lalpa nu, ka hnenah local engtizia nge ni tiin hlim tak maiin a testimony a au chhuahpui tih pawh kan hria a ni. Lunglawn Kohhran hi Pathian faka hlim a lawm a, harhna, Thlarau Thianghlim harhna pawh chang thin kan ni a. Kan nu leh pa te nula tlangval lai khan an hlim nasa em em mai a, an hlim hla chu Christmas hla a ni a, tun thlenga an sawi thin khami hun an sawina pawh kha hlimna ni ropui an ti a, hlimna ni ropui chu eng tih hla te kha sa in Pathian fakin a tlaivar thak thak ten a Christmas zaikhawm laiin zan sarih ten tlaivar zawn a tiang chuan Pathian an lo fak thin a, Krista ruai kiltu te Thlarau lam ruai eitute chu an hlimin an lawm a, Pathian fak kha an ning lo thin a. Tunah pawh hian hripui avangin mahni inchhung a awm mai ila. Pathian kan pawnna dawhkanah te, kan inchhungkhurah te, kan bedroom-ah te, kan sitting room-ah te, chhung inkhawmnaah te leh keimahni mimal pawhin Lalpa hi kan thinlungin kan fakin, kan kain kan fakin, theihtawpin kan chawimawi thei a. Krista ruai hi hlim te kan ei thei tih kan hriat a tha a, hlim leh lawmna a ni. Krista ruai, Christmas, pawimawh em em na pakhat chu malsawmna luang liam a ni tiin sawi ta ila. Krista ruai eitute chuan Krista ruai a that zia an puang chhuak a, an pe chhuak thin in an hril chhuak thin a ni. Beram vengtute chu vantirhkovin Lal Isua pian thu a rawn hriat tir a. Tichuan, Vantirhkoh seng tak khan hmuh an tum a, hmanhmawh takin an kal a Bethlehem-ah khan ran chaw pekna thlenga Lal Isua mu an va hmu a, chibai an va buk ta a. Tichuan an thil hmuh leh an hriat te, an beng an hriat te leh an mit an hmuh te kha lawm takin an hmuh piang hnenah an hrilh a, a hria piangin mak an ti em em a, Mari erawh chuan Thusawi zawng zawng chu a riluin a ngaihtuah vawng reng a tih Pathian thuin min hrilh a ni. Miram vengtute chuan an thil hmuh leh hriat kha an ngawihpui mai mai lo. An hmuh piang hnenah hlim takin an sawi a, Pathian chawimawi leh fak chung zelin hlim takin an kir leh ta a ni tih kan hmu a. Elizabeth-i leh Mary-te pawhin Pathian Fapa Lal Isua Krista lo piang tur Pathian a buatsaihnaah khan Pathian hmanrua ni tih hriain Pathian an fak a, an chawimawi tih kan hria a. Samari rama Samari hmeichhia pawh Sukar khaw daiah khan Jakoba tuichhun chhuah bulah Lal Isua nen an inkawm a. Chu Samari hmeichhia pawh chuan Lal Isua kha Messia ni tih an hriat chuan a tui bel a kalsan a. Tuichhun chhuah bulah khan tui bel a kalsan a, khua a lut a. Lal Isua kha zawlnei a Messia a ni maithei, ka thil tih piang min hriat tir a ni tiin a va sawi ta a. Tichuan chumi khua Sukar khua Samari mi tam tak Lal Isua hnenah an lo kal a, Lal Isua an lo ring ta a, midang tam tak pawh an lo kal a. Amah Lal Isua thusawi ngaithlain Samari mi tam tak Lal Isua ringtu an lo niin Lalpa chhan nan mazeng mah sengkhawm an awm ta a ni tih kan hria a. Krista ruai kiltute leh eitute hian an ngawihpui ngai lo va, anmahni atanga malsawmna luang liam chu midang tan pawh malsawmna a ni thin tih Pathian thuin min hrilh a ni. Hei kan chhungkua pawh kum sang ka zo sawmkua paliah khan Aizawl atanga pem thlain kan hnathawhte bansanin a rawn chalah Krista ruai Pathian nuna khawihna min chantir chu midang hnenah hriattirin hun kan hmang a. Thangkhat lian kum 15 Sangha chu a 94 atanga 28 inkarah khan school naupang hnenah te leh nula tlangval te leh puitling hnenah te damlo hnenah te mi tam tak hnenah he Krista ruai chanchin tha hi puangin hun kan hmang a, hlim takin hun kan hmang a, kham lo takin mission field ah rawng kan bawl a ni. Chu chu Krista ruai malsawmna luang liam a nih zia tilangtu a ni. Pawisa leh Krista ruai hi Krismas hi a in an lohna em em chu pawisa chu kan hmang a a zo mai a, kan hmang zo thei mai a. Nimahsela Krista ruai erawh chu a pe chhuak tam apiangin, a puang chhuak tam apiangin, midang tan a luang chhuak tam apiangin an dawng tam a, an rawn belh teuh teuh mai a ni, an rawn belh zel mai a ni. Chuvang chuan pawisa nen hian a in opposite a ni te pawhin ka hria a. He Krista ruai hi Kil ila, ei ila, thlarau lamah malsawmna dawng ila, midang hnenah pe chhuak ila, tichuan keimahni a lo pung zel, a lo pung zel ang a, malsawmna tam zawk kan dawng zel dawn a, sang tam tak a pe tawh kei pawh malsawmna chu min pe tiang khan Pathian malsawmna luangliam keimahni ah a liam nasa telh telh dawn a ni. Pu Thangbawnga chu pate cheng tawng a nia, thingsai khaw chhuak a ni a, Thangbawnga khiangte tawngtai taima em em mai a ni a, Mizoram hmun hrang hrangah rawnga bawl helai lunglei te pawh a lo kal a, a tawngtai te pawh mi tam tak taksa dam te, thlarau lampang dam te pawh an awm a, chutiang chuan hun a lo hmang a, a rawngbâwl chhung khan Mizoramah mihring na tlem tehlul nen Lalisua ringtu an hming a lakkhawm ringawt kha hming 4431 a la ni an ti a. Nung taka Pathian thu sawi a tawngtai a, mawl te chanchin tha hrilh a, a tak taka Pathian thil tih theihna kar chhuaktu, Pathian thil tih ten ko eitu, Pathian pawhtu nih kan hria a. Chhimtuipui kamah sawn a hun tawp a hmang a ni tih an ti a. Chuvang chuan Krista ruai hi malsawmna luang liam a ni a, pe chhuak ila, pe chhuak zel ila, puang chhuak zel ila, fak lan te pawh sa chhuak zel ila tichuan keimahni pawh malsawmna tam tak a rawn thleng zel dawn tih kha Pathian thuin min hrilh a ni. Pathian ni vawi 40 lai mai biakinn khar a nia kan inkhawm thei ta lova, a khuarthlak hle mai. Nimahsela, Pathianin a khawihna in Christmas, Krista ruai chu i hma leh ka hma a rawn chhawp hnai ta a, a rawn hnung hniam ta a. Thinlung Isua Krista lama hawngin lawm takin Krista ruai ropui tak hi lo kil rawh le, lo ei rawh le. Thinlung a lamah hawn ila, ro thil dang a ngai tawh lovang. Tiin Pathian hla chuan a lo sawi ni. Lalpan kan thuchah sawi te kan za tan mal min sawmsak rawh se. Tunah hian Pathian fak hla sa a rawngbawla rawngbawlna hla hlan turin tlangval Lalmuanpui Renthlei i lo sawm ang u. Mana Kaiser Lallian Rengpui Lalai ni eng hnuaia An hril van hnuai khua vel chhiar pui hming tha Chhing khua mipui pung khawm zinga Marin riah run a chang ve lo Bawngin run pui a be Bawngin run pui a be Bawngin run pui a be Chhing khua mipui pung khawm zinga Marin riah run a chang ve lo Bawngin run pui a be Khual buk veng tu i ui lawm ni tlang tu mual liam tur chu Amma vanga khua vel dam thei na kha Khual buk veng tu sui lung mawlin van lal reng pui ka lung dam na Puanang a hnawl ta e Puanang a hnawl ta e Puanang a hnawl ta e Khual buk veng tu sui lung mawlin van lal reng pui ka lung dam na Puanang a hnawl ta e Aliam si lo khar dan hliapang chhing khual a ding reng e Ngai te kawng khar bula ka lo ding e I chhunga ka lo lut ang e I thin lung kawng min lo hawn ro Tin min dil fo thi Tin min dil fo thi Tin min dil fo thi I chhunga ka lo lut ang e I thin lung kawng min lo hawn ro Tin min dil fo thi Khual buk veng tu ang mai ka ni Suan min bawm reng e Ka thin lung ram Kaiser lal na a hian Bethlehem tlang pui ron din la I tan ran thleng ron hung le la Ta chuan lo cheng ang che Ta chuan lo cheng ang che Ta chuan lo cheng ang che Bethlehem tlang pui ron din la I tan ran thleng ron hung le la Ta chuan lo cheng ang che Pathian hnenah kan tawngtai anga ka tawngtai zawhah Pathian fak hla sak tur hi kan thlang lawk anga Christian hlabun number 95 na. Hlimna ni ropui chu a eng tih hi Pathian fak hla kan sak tur ni sela, hemi hla hmang hian hlim takin Pathian kan fakin kan chawimawi dawn nia. Pathian hnenah i tawngtai ang u. Lalpa kan Pathian min hmangaihtu, tuna kan sawi tak ang khan i fapa hmangin Christmas thlarau lam ruai ropui tak mai leh hlu tak mai lei leh van thil pek zawng zawng a hlu ber Krista ruai min buatsaih sak a, kan van lawm tehlul em. Amah ringtute mahni tute kan nih avang hian leiah pawh vanah pawh Lalpa mi van nei ber kan in kan hria kan hlimin kan lawm em em a. Zanah hian Lalpa thinlung takin lawmthu kan hrilh che ni. Kohhran te zingah Lalpa he Krista ruai hi lei lo, la piang thar lo, thlarau nunna nei lo awm nih chuan Lalpa'n thinlung te hawng a, Lal Isua'n ngaiteh kawngkhar bulah ding ka ki khi, tu pawhin ka aw hria kawng a hawn chuan a hnenah ka lut ang a hnenah zanriah ka ei nga ni pawhin ka hnenah ei ve ang ti ang khan an thinlung te hawng a Lalpa Lal Isua Krista Krista ruai chu an thinlungah luh tir a, amah nena Krista ruai chuan kil dun thein turin chatuana nun neih theih turin Lalpa an tan kan dil sak a ni. Tin Lalpa, Lal Isua nei tawhtu te ringtu te pawh he khawvelah hian Setana hmelhmapa hnathawh avangin kawng hrang hrangin lusunna avang te, damlohna avang te, vannuaina kawng hrang hrang avang te leh Lalpa keimahni mimala relationship chungchang Lalpa harsatna avang te pawhin kan lungngai kan rum a, retheihna leh tlakchhamna avang te leh Lalpa hripui leng hlo vang te pawhin harsatna kan tawk a. Chuvang chuan Lalpa Christmas tak tak pawh hmang hlei thei lovin, Krista ruai pawh kil thei lovin, i khawina kan tana min chhawpsak, min hmangaihna i malsawm an pek pawh Lalpa dawngsawng thei lovin kan awmpui em em a ni. Chuvang chuan zanah hian kan sawi tak ang khan kan thinlung te i lamah hawng thar leh a, Lal Isua Krista chu Lal leh Chhandamtu-ah kan nunah la lut a, kan chhungkuaah sawm lut a, kan kohhranah, kan khawtlangah leh kan ram leh hnamah pawh sawm lut a, Lal Isua Krista chu Lalpa kan thinlungah lo pian thar thein turin Thlarau Thianghlimin thuchah kan sawi te min chhunzawm sak la. Mitinin a ngaithlatu piangte leh kohhran ten, nangmah ringtu ten kumin Christmas ah hian hlim taka Krista ruai chu kan ei kan kil a. Keimahni tanga malsawmna luangliam chu midang tan pawh malsawm an thein turin mal min sawm sak turin Lal Isua Krista hming kan ngen a che. Amen.